Tawn hriat, eng thil nge ni ang? East Lungdar khaw thlen hmaah hian kawn nuam zet mai leh lui te te pawh a awm tha viau mai a. East Lungdar thlen hma kawn la luh phei hma si ah hian vai ho phei chu innghak khawmin a huahawpin an kal ta thin a. Zan khat pawh ni dang ang tho chuan an innghak khawm leh a. Chutianga a innghak khawm zo tihah chuan an chhuak zui ta a ni. Chutianga an chhuak chu East Lungdar thlen hma kawnah chuan truck khaltu pakhat chu a titu hmuh theih si lo chuan kawng chhak lam atang chuan lung chuan an rawn vawm chiam mai a, a lu ah pawh chuan a rawn vawm fuh tel a, mahse a lu a fuh tu erawh chu lungte kutchungpui tiat vel a nih avangin Eng vakah mah chuan a ngai lo va, hmanhmawh tak chuan an tlan zel a. Chutiang an tlan zel lai chuan driver chu a buai ta tlat mai le. A u ta ruah ruah mai a. A handyman hlau lutuk chuan a driver zawk chu a nem sawn a, hmanhmawh tak chuan Izlungdar thleng chu an tlan a. In lo awm hmasa berah chuan an lut rawih mai a. An thil tawn vel handyman in a sawi chuan an va luhnain a tlangval te chuan Driver chu an hruai lut a, an riak ta a ni. Mak deuh mai chuan chutia zana an mu chu zinga an thawh leh chuan driver zawk chu a lo pangngai leh ta vek mai a, mahse khatiang an tawn hnu tang kha chuan zan lamah hian an tlan duh tawh lo a ni. Vawikhat chu ka pa nen kan zin kan haw chuan kawnpui dai accident na kan thlen chuan thlan motor light ina a chhun phak chinah chuan thlan ngheng chuan hmeichhia pakhat hi lo thu reng mai a, a zawnah kan din chuan ka pa zawk chuan kha engei tia i thut reng ni a tih chuan hmeichhia chuan a ke bilh thu leh a kal theih loh thu te chu a lo sawi a, ka pa pawh chuan. Rawn chuang ve mai tur chuan a ti a, pawnah chuan chhuakin va hruai luh tum chuan mak deuh mai chuan ka pa chu hmanhmawh tak mai chuan a rawn tlan lut a, Tlan rawh, tlan rawh a rawn ti a, kei pawh chu ka tlan ve mai bawk. Rei fe kan tlan hnuah chuan ka pa hnenah chuan Kha nu kha engtin nge lo awm a ka tih chuan ka pa chuan Mawla, mihring a ni lo, thla a nih kha. A bula ka va kal khan a ke lam en ka tum chuan A ke chuan le si lo va, a rim pawh a chhe lutuk. Hlauthawng tak chuan ka rawn tlan let a nih kha, a tih chuan kei pawh chuan ka hrethiam thuai a, chak tak chuan kan tlan ta nal nal mai a ni. Kei hi Siamkima ka ni a, Aizawl lamah lehkha zirin ka awm a, vawikhat chu Krismas chawlh lai hian ka bialnu nen chuan khaw lamah chuan kan haw a. Chutia kan haw chu vanduai thlak deuh maiin kan motor chuanna chu a accident palh hlauh mai a, kei leh driver leh pitar pakhat chauh kan dam chhuak a. Hetianga boral ta ho pawh hi nikhaw hre lova an awm laia tuia tuia an awm avangin an thih lo ni. Hetianga kan accident na hi kham pangah chuan kan lum thla a, lui lian tak li ah chuan kan motor chu a pil ta a ni. Keini erawh chu khatia motor lumna ah khan kan tla chhuak hlauh mai a, lui kiang maiah chuan ni khaw hre lovin kan awm fur mai. Chutianga kan awm lai chuan kan driver chu a lo harh chhuak hlawl mai a, a theih ang ang chuan phone te chuan min call kual a, min rawn hruai chhuak ta hlawm a ni. Kei phei chu kar khat hnuah ka harh leh chauh va, hemi tum hian ka bialnu chu a boral zinga tel ve vangin ka rilru chu nain hetianga ka dam hnuah pawh hian pawnah pawh ka chhuak ngai mang ta lo va. Zan khat tap chhaka ka awm lai chuan ka thianpa pakhat chu a rawn kal a, naktuk lamah lui lamah picnic pa thian ho a kal an duh thu a rawn sawi chuan kei pawh chu ka rilru vel chu la nuam zan lo mah se intih thawven nan tiin kal pawh ka tum ve ta a ni. Kan thian ho hi paruk kan ni a, hetianga kan kalna lui hi a chhengchhiain A lui zawh pawh chu a nuam fahran lo hle mai a. Chutiang a riah buk te kan sual zuah chuan eirawng te kan bawl a, chaw chu kan ei zui ta nghal a ni. Chutiang a zana ka thian te an muthilh vek hnuah pawh chuan kei chu muhil thei lovin ka bialnu nena kan nun hlui vel ka ngaihtuah lai chuan lui chhak lam atang chuan ka hming chuan mi rawn au ni mai hian ka hria. Ka bialnu aw ni ngei ka hriat avangin ka ngai ve bawk nen. min kohna lamah chuan ka chho zui ta a ni. Chutia ka chho zel hnuah chuan ka hma lukah chuan min hnungchhawn zawng hian hmeichhe pakhat hi lo ding a, chutianga rawn hawi chuan ka vawt vek ni mai hian ka hria. Amah chu ka bialnu ka duh tak mai, motor accident a boral tak ngei mai chu ni a. Kei chuan ka va kal hnaih a, ka kuah a, ani chuan ka ngaithei khawp mai che. Mahse, nang lah i rawn kal ngai si lo, ka ngai thei lutuk che, a ti a. Kei chuan ka ngaihthu te chu ka hrilh ve luam mai a. Chutianga ka inkuah lai chuan ka bialnu chuan dam takin lo awm la, nakinah kan inhmu leh vat dawn nia tih pah chuan min fawp zauh mai a, a tham ral zui ta a ni. Hemi hnuah hian ka rilru na lutuk chu ka au chhuak ta nghek mai a, ka thiante chuan chutinga zan reia ka nau ta luah luah mai chu an lo hria ni ang chu. Mi rawn zawngin buk lamah min hruai thla a, min hneh mawlh mawlhin kei pawh ka muhil ta thuai a ni. A tuk lamah pawh chuan keimah ka that lo vangin tuk thu nei khamah chuan min hawtpui ta nalh nalh mai a, hemi hnuah hi chuan Ka bialnu ka ngaihna te pawh kha tlem tlemin a reh ve deuh tawh. Kei pawh chuan a hmang em em kha chuan ka ngai tawh lo va. Tuna kan nu ni ta nen hian kan intawng ve leh a. Tun thleng hian ka bialnu hnu erawh kha chu theihnghilh tak tak erawh a harsa viau mai. Ka thil tawn Kum 2024 kha a ni a, Pawl sawm ka pass hnuah chuan kal chhunzawmna tur kan khaw lamah a awm tawh lo avang leh khaw dangah kal a ngai a, khaw danga school kala awm bo chu a hau takin pawisa hek mai mai tiin kan khaw lamah chuan ka nu leh pa te pui tur chuan ka awm ta. Chutianga school chawlh takah chuan thingtlang lamah chuan hnathawh te a lo ngai ta thin a. Hlo kan inthlawh lai ni bawk nen inah chuan ka awm chawt mai a, chutianga ina awma phone ka khawih lai chuan kan kawmthlang nu chu a lo lut hlawl mai a, a pasal hma a dam loh thu leh in pawh a kalsan rih mai thu te a kal lo vang chuan min lo en sak rawh aw a ti a, kei pawh chuan inah ka awm dawn avangin ka lo en sak tur thu a ka chhan zawh hnuah chuan damdawiin lamah chuan a kal zui ta nghal a ni. Chutianga inchhungah phone ka khawih reng lai chuan Pu Hma te in lamah chuan Pu Hma uang deuh mai hi ka hre tlat mai a. Ka rilru chuan Pu Hma chu damdawiinah a awm an ti emaw ka ti a tih pah chuan an in lamah chuan ka chhuk zui ta nghal. An in ka zuk thlen chuan an in chu tala chuan a lo inkalh lo va, mahse dawrrawk pangngai ang chuan a lo inkalh mai a, mak ti deuh chung leh ngaihtha lo. Mak ti deuh chung leh ngaihtha lo deuh chung chuan kan in lamah chuan ka chho san zui leh ta a ni. Tlai lam Dali bawr velah infiam tura ka insiam mawlh mawlh lai chuan information mic ah chuan Pu Hma boral thu chu an rawn bu ang a, kei pawh chu inthlak leh sawk sawkin an inti felfai tur chuan ka chhuk thla zui ta nghal a. Chutianga in kan singsak zawh hnuah chuan kan in lamah chuan chaw te ei vein Zan lamah chuan tlaivar a ngaih dawn avangin tlaivar tum chuan ka thiante pawh WhatsApp ah ka be kual nasa viau mai. Mahse tuman an hman thu chu an sawi lo va, mahni chuan kan kawmthlang luk a ni tho va tiin ka kal zui ta a ni. Rinai takin mi pawh an lo tam em em lo va, thingpui lumna lamah chuan ka awm a, zing lam dan hnih velah chuan tlaivar ho ei tur Sawchia leh thingpui chu kan sem a, kei erawh chuan thingpui ka sem thung. Chutinga ruang bula ka sem mek lai chuan Pu Hma ngei mai chuan a kuang chhung atang chuan min lo melh a, a nui ta vur vur mai ni chu. Ka hlau lutuk chuan ka noken pakhat chu ka thlauh daih mai a, Kei chuan ka kut a sat avanga thlauh angah chuan insawiin ka sem zawhah chuan chhuan lam ka siam a, ka haw ta nal nal mai a ni. Khatianga tumah an awm loh laia an ina pu hma a thawm a rawn chhuak mai te leh zan lama ruang chunga mi lo nuih te ka ngaihtuah kirin ka hlau khawp mai. Ka chhungte bulah chuan sawi duh chiah lo mai ila, pu hma a thi atanga thla khat hma kha chu vawi khat mah zanah hian ka chhuak ngai miah lo va. Hlauhawm tia han sawi tur chu ka hre lo va, mahse ka rap ve bawk nen ka rawn tarlang ve hrim hrim a ni e. Kum 2023 mai kha a ni a, kan khaw bul maiah Electric Department hnuaiah hna kan thawk a. Electric hna han tih hian Electric Department a thawk ni lovin labour kan ni a, a hun lai kha chuan electric ban te kan pu thin bawk nen a ritin put pawh a har thei khawp mai. Vawi khat a ban kan put zawh tawh hnuah a ban khur kan laih lai ni tain ka hria, kar tirah ka riak a, kar tirah chuan eng thawm danglam mah kan tawng lem lo. Kan riah tukah chuan ban khur kan laih lai chuan theihnghilh kan nei vangin kan riah buk lamah chuan ka phei leh a, chutianga chawlhpa theihnghilh kan neih lak ka tum lai chuan kan buk chung hi ruah rawn tla ri phuar phuar ang chuan a rawn awm a. Pawnah ka chhuak a, ka va en chuan ruahlah chu pakhat mah a lo tla lo bawk nen, a mak ka ti viau mai. Chutianga hahchawlhpa phone ken lai chuan kan buk chung chu lung kut tum tiat vel hian an rawn vawm pawp mai a, hmanhmawh deuh maiin kei pawh ka tlan chhuak a, ka va en chuan tumah ka va hmuh loh vangin ka ngaihṭha lo deuh chu kan hmanraw theihnghilh chu laiin kan hnathawhna lamah chuan ka kal zui ta nal nal mai a ni. Ka va thlen phei chuan engmah sawi chuang lo chuan hna pawh chu kan thawk chhunzawm char char mai a. Zan lamah chuan riak zing upa ber chuan vawiin lama ka va kal leh khan ka mitmengah chuan a lo hrethiam nge ni min zawt a, kei chuan chhun lama ka thil tawn te chu ka hrilh ta vek mai a. Ka hrilh zawh hnuah chuan min zawttu chuan sawi chhuak lo tur leh ka thiante chu hrilh lo tur chu min ti a. An hlauh a rin vang a ni. Zan kan han mu chu kan la muhil lo deuh vang tihah chuan kan chhak lam atang chuan lung kut tum tiat vel chuan buk chu an rawn vawm pawp pawp mai a. Midang ho chuan an vawi khat hriatna a ni bawk nen an hlau kher mai a. Zan khua mai chuan Thawm, kan buk chung vawm thawm chuan min ti buai a, kei chuan ka hlau tho nain ka vawi khat tawnna ni lo bawk nen ka muhil thei mai a, mahse ka thiante ho erawh chu an tlaivar thak a ni awm e. A tuk lamah chuan an hlau tlang bawk a ni ang, haw chu an ti ta tlat mai a. Zing chawi lai chuan chhuan lama ka thil tawn vel te ka sawi chuan anni pawh chuan huai min ti nasa mai a. Chutiang teh nuai kan nih tak avangin Sawikhamah chuan kan haw zui ta nal nal mai a ni. Khami tuma kan thil tawn kha chu mak ve deuh chu a ni. Ramhuai zai pawl Sangkhat zakua 87 kum khan Lo kap mualah lo kan nei a, tukhat chu ka pa chuan lo lama thlai awm ang ang la tur chuan min tir a, chutiang a ni lenga thlai ka vai hnuah chuan tlai lam darli vel a ni ta awm e tihah chuan ka haw zui a, chutia ka haw lai chuan ka chhak lam mualah chuan sakhi huk thawm hi ka hria, kei chuan engmah hawn loh tawp aiah. Ka kah ve tak mialin tiin sakhi hukna lamah chuan ka chho zui a, a hukna lai vel ka han thlen chuan sakhi chu a lo la awm ngei a, kei chuan silai chuan ka tin a, ka kap zui ta thawr mai a ni. Chutianga ka kah hnuah chuan thui pawh tlan lo chuan a let tawp mai a, ka sakhi kah ka han en thuak thuak lai chuan ka piah ralmual lamah chuan mi 30 bawr vel chu an zai thawm hi rawn chhuak a. A thawm rawn chhuah danah chuan an thu lam chu a hriat theih ngei ka ring. Mahse, an thawm erawh engmah chiang takin chu chu an sawi han tih tur ang ka hre lo thung a, mahse, an zai thiam hle tih chu ka hre thung. Han hlauhna em em ka nei chuang lo nen, ka sakhika chu ka pu a, ka haw zui ta nal nal mai a ni. Ka sakah mak. Kum 1000 sawmli pakaw kum khan Hrianghniang ngaw ah chuan ram vak turin kan thian ho chuan kan riak lut a. Chutiang kan riah luh tlaiah chuan buk kan sual zung zung a, kan sual zawhah chuan kan thian thum chuan zan lamah sachahna tur zawng chuan kan chhuak a. Kan buk lamah chuan buk nghak tura kan tih kan nau chuan a lo nghak dawn a ni. Chutianga sachahna tur a khan tha kan zawn lai chuan Kan buk atanga kem khat vel bawr awmah chuan sih kan hmu hlawl mai a, a khan pawh a lo khan kher bawk nen zan lamah chan tumin kan buk lamah chuan kan let san leh ta a ni. Chutianga kan buk kan thlen chuan ka thiante pawh chuan lo thleng tawh a, pakhat zawk chuan. Chakai chu a lo man haw nghal a lo ni. Pakhat zawk erawh chuan Ramar a kap a. Chutianga chaw kan ei lai chuan vawiin lama ka thil hmuh vel kan sawi chuan ka thiante pawh chuan si an hmuh thu leh sakhana that thu te chu an sawi ve bawk. Kan sawi khamah chuan rei mawi tawk kan thut hnuah chuan kan chahna tur lam pan chuan kan kal a. Ka va thlen chuan ka thangte dawhsa ah chuan ka thu a. Ka thut atanga a rei ve ve ah chuan ka thlang lamah chuan silai chu rawn puak thuai mai a. Chumi zawh hnu lawkah chuan mual lehlamah chuan silai chu a rawn puak leh thuai mai a. An pahnih chuan an tum chu an that lo ve ve tih ka hre chiang. Ka channa lamah lah chuan engmah an la rawn chhuak ve si lo nen a ruk chuan thin chu a rim ṭun tawh mai. Chutianga thinrim deuh ṭuna ka awm lai chuan ka chhak lam tlang aṭang chuan thawm a rawn chhuak a. A hnu rei lo te ah chuan Sazuk pachal chu ka chan sih tui chu a rawn liak a. Chutianga a liah a liah lai chuan a zak duah tak mai chuan ka kap ta thur mai a. Ka kahna atanga hla vak lo ah chuan a let ta tawp mai. Ka sakah ka va en a, ka va keuh leh chuan mak deuh mai hian ka hmu sual nge ni. Ka sazuk kah chuan min nuih ta vur vur mai nih chu. Ka hmuh sualah chuan ka ngai a, ka mit ka nuai hnuah pawh chuan min la nuih vur vur chuan ka hria. Chutianga min nuih tak vur vurah chuan ka thiante pun tur chuan buk lamah chuan ka tlan thla a. Ka zuk thlen chuan ka thiante pawh chu bukah chuan an lo awm tawh. Ka sakahna lamah chuan ka hruai chho zui ta a ni. Mak deuh mai chu ka hruai chho hnuah hi chuan ka sazuka chu a lo thi pangngai leh viau si a, buk lamah chuan kan pawt thla ta a, chan darh sawk sawkin a zan lah lah chuan kan haw zui ta nal nal mai a ni. Khami tuma ka sazuk kah ki zet kha chu a nalhin a mawi khawp mai, tun thleng hian kan bangah ka la dah tha a ni. Pu Thangdela thla. Kan khua hi khaw lian ve tawk tak kan ni a, in pawh hi in zariat bawr velah kan inchhal a, a khaw mite eizawnna ber chu lo nei a ni a, lo lamah kan tul lai hi chuan khua hi reh em em thin a, kan thenawm chiahah hian Pu Thangdela a awm a. Ani hi chu pa taima tih takah lo a neih loh kumah pawh hian leipui ṭil hnih hmun awm vel hi chu a nei chiah tho mai a, tho ṭan ni zing a ni a. Kan inah chuan lo kal a, ka pa bulah chuan a thang a hawh duh thu chu a rawn sawi a. Ka pa nen hi chuan an inkawm ngei bawk a, thil pawh hi an inhawhsak nasa thin khawp mai a. Chutianga Thangte lak zawh hnuah chuan a haw zui leh mai bawk a. Chawikhamah chuan riak turin Pu Thangdela te nen chuan a ram lamah kan inzui lut ta a ni. Kan thlam kan thlen chuan Pu Thangdela chu zai rat rat chung chuan a thlam lamah chuan a phei tlang zui a. Ka pa in en vang vang pahin I Pu Thangdela nun hi chu a it awm ngawt mai a ti sup mai a. Hna kan thawh zawh hnuah chuan keini chu kan inthlo awl tawh tho va tiin haw kan tum a. Chutiang kan insiam lai chuan Pu Thangdela chu kan thlam lam pan chuan a lo kal phei a, chi min rawn dil a. Sa hmeh pawn chi tel loh chuan a tui lo ti chung chuan chi bawm ami chu a la sawk sawk a, a phei zui leh ta mai a ni. Hemi tuma lo kal lai Pu Thangdela kan hmuh hi a dam lai kan hmuh tawpna ber a ni ta a ni. Chutianga khaw lamah kan haw hnuah chuan aw len lai ni bawk nen a ram vakin kan chhuak vak nasa khawp mai a, kei pawh ka chhuak ve reng thin a, sa pawh ka kap ve nual mai. Chutianga chhungkua hlim taka kan awm lai chuan ka pa chuan I Pu Thangdela hi a lo haw har riauh mai a, a lo lamah va kal teh a ti a, kei pawh chu tukthuan ei khamah chuan ka chhuak zui leh nghal mai bawk. Chutianga Pu Thangdela lo ka va thlen hma, mahse a thlam vel hmuh theihna ka thlen chuan Pu Thanga chu thlam kawtah chuan a lo vei kual a lo vei kual mai a, ka zuk thlen chuan thlamah chuan a lo la mu reng a. A mak chu ka ti viau mai. Kaithawh tuma ka va sawi chuan Pu Thangdela chu nunna nei tawh lo tih hriat takin a lo khawngin a lo vawt vek tawh mai a, ka hlau ve tho bawk nen. Khaw lam pan chuan ka tlan haw ta nal nal mai a ni. In ka thlen hnuah chuan ka thil hmuh ang ang chu ka pa bulah chuan ka hrilh vek a, ka pa pawh chuan Khatiang min kaltirna chhan chu a thla hmuh te a nawm avanga a dam nge thi tih hre tur khan min lo kaltir hi lo ni. Thenawm khawveng insawm khawmin Pu Thangdela ruang chu kan va la haw ta a ni. A rim a chhe deuh tawh bawk nen a ni lah lah chuan kan vui nghal a. Kan hawi zanah hian Pu Thangdela thla hmuh anga insawi Pu Hruaia tawn hi kan sawi lawk ang e. Khatianga khawhar inah khuang a rik lai khan kan inkawtah chuan mi an rawn kal a, tuikhur lam chu a pan a, kei chuan tunge nia zan zanah tuikhur lama pan chu le tiin ring fan iak iak chung chuan ka va en a. Chutianga kal nul nul takah chuan eng emaw tak a ti dawnah ka ngai a, ka zui ru ta a ni. Chutianga ka zui mek lai chuan A rawn leh hawi thut mai a, a hmel chu ka hmuh tawh hnu ngei leh vawiin lama kan vui liam tak Pu Thangdela hmel ngei a ni a, a hmel lah chu nunna nei tawh lo tih hriat tak mai chuan a var deuh pup mai a, ka hlau lutuk chu Pi Hriati te inah chuan ka tlan lut ta tawp mai a ni, a ti a. Hemi hnuah pawh hian Pu Thangdela thla tawng anga insawi chu an awm nuk mai. Hetianga sawi awm nuk danah hian Pu Thangdela thla pawh hi a hrang an tih chu a dik ngei turah pawh ka ngai a ni. Dam duk kurung. Zan khat thutthlengah ka mut zal mai mai lai chuan ka thiante pahnih ram lama ka teihawi pui thin te ngei mai chu an rawn lang hlawl mai a. Dam duk lui chu bawm ava bei an duh thu te han sawi a, kei pawh chuan lui lama kal hi nuam ka tih vangin ka peih thu chuan ka lo chhang a, a tuk tuk thuan eikhamah chuan kan chhuak zui ta a ni. Chawhnu her hretah chuan sangha kan bawmna tur chu kan thleng a, buk te kan sak sawk sawk hnuah chuan Hriata nen chuan zanriah chawhmeh zawng turin kan chhuak zui a, Buk atanga hla lutuk lovah chuan kan thu ta ran a, kan thut hnu rei vak lovah chuan va hrit thawm kan hria a, kan tihthlo kan hlo vangin zan thim to deuh hnua kah kan tum ta a ni. A thim tawh hnuah chuan thawm kan hriatnaah chuan light in kan chhun a, Vahrit pahnih phir tum chuan 4.8 chuan ka kap a, ka kah rual chuan an ṭhelh lo tih hriat takin a thlangah chuan an ri thla dup mai a, ka silai chu ka awmnaah chuan ka tung a, ka kah thlak chhar turin ka chhuk thla zui a, ka kahna zar zawn velah chuan vahrit pahnih pawh chu an lo awm mai a, ka chhar zawh hnuah chuan ka chho zui leh ta a ni. Chutia ka chho zui chu mak deuh mai hian ka silai ka tun that deuh mai chu a lo awm ta reng reng lo mai a, ka zawn kual hrep hnuah chuan ka chhak daihah chuan ka silai chu a lo indah sawn daih mai i mak ti deuh chung chuan kan buk lamah chuan ka phei zui a, buk ka va thlen chuan ka thianpa chuan chakai a lo chhit nghal chu niin. Kan chawhmeh hmuh ho chu kan chhum hluh mai a, chaw pawh chhun lamah kan chau bawk nen kan ei ta nghek mai. Eikhamah chuan thu thlan dahin kan thiante buk an awm lai chuan kei chu inthiar turin buk piah lui te awmna lamah chuan ka va kal a, chutianga ka va kal lai chuan lui chu a ri leh but but thin a, light a kan chhun chuan mihring ni ve tho si. Mahse, a pumrua erawh chu mihring chu ni vek chuan ka hria, chu chuan ka en reng lai chuan a hre ve nge ni, tuiah chuan a zuang lut ta daih mai. Kei pawh chu kan buk lamah chuan letin ka mu zui a, mak deuh mai chu ka mumangah chuan zanina ka hmuh pa bawk kha ka hmu leh a, hetianga ka hmuh hi chuan heti hian min rawn hrilh a, Khulai dan duk rawng khu inbawm a nih chuan Ramhuain a ti buai ang chu a ti a, kei pawh ka harh hlawl mai. Buk pawnah chuan ka va chhuak a, kan thianpa chuan mei a lo nun tawh. Chutianga ka thawh takah chuan eirawng ka bawlpui zui ta nghal a, a tuk chawi khamah chuan dam duk kurungah chuan ka chhuk a, kan bawm zui ta nghal a ni. Kan han bawm chuan sangha pawh bawm tur chu an lo tam khawp mai a. Chumi kan bawm thawm karah chuan patling au thawm te ka hria, mahse ka thiante erawh chuan engmah hrehawm loh ang tak chuan an hlim khawp mai. Kan bawm hlum sa kan lak khawm zawh hnuah chuan sangha te chu kan chhum a, chaw kan ei zui ta a ni. Zan lama kan mut lai chuan kan thlam chu a rawn sawi ta dar dar mai a, kan thlang chung lam atang chuan Patling mangang au rawl chu a rawn chhuak a, ka thiante ka va in chuan anni chu an lo meng phawk nasa khawp mai. Kan thlam hnuai atang chuan kan thlam chhuat chu an rawn nam puar pawp pawp thin a. Ka thiante hlau lutuk chu ka thlamuan a ngai ni tih ka hria. Buk pawnah chuan ka chhuak a, Min cho chuan lo kal rawh u ka tih lah chuan thawm chu a tawp leh hmak ang lawi si. Chuti hun lai chu ka chu a, ka thiante nen chuan khaw lamah kan haw zui ta nal nal mai a. Kan haw zui hnuah hian ka thiante hi vawi khat mah helai hmunah hian an kal duh leh tawh lo a ni. Khami tuma kan tawn kha chu hlauhawm lutuk ni lo mah se, a mak ka ti em a ka rawn sawi ve a ni e. Kawnpui dai, bai, Hardy chhak chhuak. Kawnpui dai thil thleng hi sawi a tam hle mai a, thu dik leh dawt pawh hriat a har hle awm e. Tam tak hi chu phuahchawp an nih ngei a rinawm a, chutih rualin thu dik chu a awm ve tho pawh rinawm bawk. Tuna ka rawn sawi tur pawh hi thu dik nge dawt tih ka hre bik lo va, Sanghnih palia magazine pakhat ina an rawn chhuah a ni a, tin kimchang tak pawn ka hre tawh lo va, ka hriat ang ang ka rawn tarlang dawn a ni. Tin, a tawngtute hi ka dil hran pah lo va, mahse magazine a chhuak tawh ni vangin an haw em lo turah ngai ila, a tawngtu sawi ang hian kan sawi mai ange. Aizawlah mi truck khalin ka awm a, motor neitute hian in sakna lam chi brick, balu, cement te an zawrh hlawm avangin Silchar lamah load laiin ka kal fo thin a. Aizawl atang hian hma tak takah kan chhuak a, kan thil phur tur te hmanhmawh takin kan load zung zung a, kan chhuah Kolasib kan thlen chho leh hi chuan khua thim hle tawh thin a. Load lak hi chuan haw lama kan thil pur te a lo rit ve bawk nen a tlan chak thei lo a ni. He motor ka khalh lai hian handyman tawng tlem tak mai hi Lianthanga kum 18 mi ka nei a, ani nen hian inbe tam lo mai ila kan inngeih viau zel a. Tum khat chu kan pu ten balu an tlak chhang avangin phur turin baka lamah kan liam thla a. Baga kan thlen thlak chu muang chang lovin kan lut zung zung a, kan zawh fel chuan Aizawl lam pan kan chhuak leh a, haw lamah chuan kan phur chu a ri vangin kan tlan chak thei lo va, muang changin kan tlan a, Kolasib kan thlen chuan zanriah ei chu a lo hun reng tawh mai. Tichuan, Kolasib-ah chuan chaw kan ei a, hemi zana Aizawl ban kan la tum avangin muangchang lovin kan chhuak leh nghal mai a. Kawnpui kan thlen chuan chhungte inah thingpui inin kan chawl a, kan inzo chu zan dar kual leh chanve a lo ri reng tawh mai. Tichuan, kan chhuak leh ta a ni. Thui kan tlan hma chuan. Thian hlui driver dangte nen kan inhmu hlauh mai a, kan inhmuh lohna a rei deuh tawh bawk a, kan inngaitlang hlawm hle mai a. Tichuan thingpui dai kan in a, kan inkawm khawm ta a ni. Titi a tuiin kan hlim tlang hle mai a, tichuan kan inzo va, kan sawi tur tul zual te kan sawi zo chu dar 12 a lo ri hnai tawh reng mai. Hemi chhung hian ka handyman mutu tak mai chu a lo muhil bawrh bawrh mai a, motor a ka luh chuan kai tho ta lem lovin motor ka start a, kan chhuak ta a ni. Chutia kan chhuak chu khaw pawn pawh kan lo hnaih ta. Kawng chhak lam atangin kawng pakhat metal road rawn pawhtu kawng atang chuan chhungkaw bawr zet mai hian rawn chhuk a, nau an pua a, an kai bawk a, tin a then arbawm te an khai bawk a. An zawn kan va thleng chu chuan ve dilin min lo phar a, a seat ah chuan inleng vek awm si lo va, a hnung balu chungah khan in duh leh lawn ula ka ti a, aw le han ti a an lawn ta a ni. Tichuan rei lo te ah chuan khaw chhung chu kan chhuahsan ta, kan tlan zel a, ka handyman pawh chu a mu tui khawp mai. Chutianga kan tlan lai chuan vawi leh khatah motor light chu a rawn thim ta hmak mai a, chhun lamah check vek ka ni a, a mak ka ti khawp mai. Motor chu a din loh theih loh avangin ka ding a, chutianga kan ding chu kawng chhak lamah chuan inbe nawk nawk thawm ka hre ta. Kan ngaithla chiang chu inko leh inau thawm, Hmingi, Ziki, Thanga te pawh an tih chu ka hre thei a, kan ngaithla zel chu mi lo nghak rawh tih te leh An tawng dang te pawh ka hre thei a, ka hlau tan ta riau mai. Handyman chu ka ko va, a la mu tui em em mai leh nghal, a harh thei reng reng lo mai a. Motor hnuaiah lah chuan zawhte insual thawm ni awm tak chu a ri bawrh bawrh mai a. Light check tur chuan motor atang chuan chhuah ngai si huphurh awm tak a ni. Chutih lai chuan ka handyman chu a rawn harh ve mai a, thawm lah chu a la awmin a hriat em em mai leh nghal. Handyman a rawn harh pawh chuan ka hrethiam mai a, a harh nghal kawk kawk mai. Helai hi kawnpui dai an tih chu ni lawm ni? A la rawn ti zui. Tichuan motor light a chhi a, check a ngai, i chhuak ang tih leh chhuah ka rual a. Ka han check chu a chhiatna lai awm reng reng kan hmu si lo. Motor hnuaiah lah chuan thawm a la ringin zawhte tap ang tak tak ten rap awm em emin a la ri reng mai si. A ngaihna hre lova kan awm reng lai chuan motor light chu eng em em mai hian vawi leh khatah engtin mah kan tih ni si loh chuan a rawn eng ta phut mai a, kan phu chiang lutuk chu kan eu dawr mai. Motor a luh zai kan rel a, hetih lai hian kawng chhak lam lah chu thawm rap thlak pui puiin a ri bawrh bawrh reng mai bawk. Chutiang kan lut tur chu kan mi phurh a hnunga chuang te chu kan han en a, tumah an lo awm ta reng reng lo. Motor ah chuan kan lut fel a, kal kan han tum. Motor kan start chu a thlang kawngkawi ka mi phur te ngei inkai diah diah an liam tur chiah chu motor light chuan a zuk chhun fuh mai chu ka thau ah min man ta, na men lovin ka khur a, tichuan kan kal ta a ni. Thui vak lo kan kal hnuah chuan thil dik lo a awm ta tlat mai. Kan motor chuan kan intan miah si lo, kan kal tawhna lamah kan tlan let leh tlat mai ni chu kawnpui lamah bawk kan let leh a ni. Mahse, pawi pawh ka ti tawh lo, ka khur nasa em a, tichuan kawnpuiah bawk chuan kan let leh a, motor ah kan riak ta a ni. A tuk khua varah kan tho va. Ka handyman hi tawng tlem ve teh reng nen a sawi ve bawrh bawrh mai. Khua var tawh bawk a, hlauh pawh zia ta bawk a, kan kal leh ta. Zan lama kan dinna ah tak chuan kan ding a, motor atang chuan kan chhuk a, kan han en vel chu thlan lung ding hi a bulah chuan a lo awm reng mai. Thianpa, min ti buai suh, bai, malsawm dawng lian i. Zairum kung lian zet mai chu a awn ta ruah ruah mai. Sawma chu a vuak lohna lam tura rinah chuan a kat phei nawk nawk mai a. Ram hrui lo zam hnawk chuan thingkung hrawl zet mai chu a ni lo lamah a hnuk kawi a, a zar chuan a vawt hal ta tawp mai. A thluak a per chuai a, a hmunah chuan a thi ta nghal a. Khuma chu a vai ruai mai, a mumang chu a ni lo chiang mai si a. Thing zaina thianpa nen chauh hian an riak dun a, an zaina hmun ram ngaw dur pui maiah hian thing lah an lianin sum tam tak an lo suang tuah ve a. Sawma ruang chu zo leh zo lovin an riah buk lamah chuan a pawm phei a, puanin a khuh bawk. A suang tuahna a kal thui kher mai. Naktuk zing ka nghak dawn nge, ka zual ko nghal dawn tih te. Mi lo kal hun hma chu a tan vana rah ang mai a ni a, tuman he ram ngaw pilril hi naktukah kher kher chuan an tlawhawm tawp si lo. A tawp a tawpah chuan a rilru siam fel a, pu haw tawp mai ang. Zo leh zo lo chuan a pu a, kal a tan ta, thui pawh la kal lo, kut nem leh vawt thlup mai hian a ke chu a rawn man bet ta tlat mai a, a theih pa tawpin a tal a. A tal chhuak hram a, a kal dawn chauh tihah chuan a hma lukah chuan a kokia ruang inbat hnuang mai. Chumi chuan kawng dal chiah hian a lo then khum sung mai nih chu. A rilru chuan a tawngtai mawlh mawlh mai a, a pal phei lui a, a ral ve mai zel a. Kalkawngah chuan a thianpa thla chuan a zai bu a zar buai char char mai a, a ke ah a man sak leh zauh zauh thin. A tawpah chuan tih ngaihna hre ta lova an riahbuk lam pan chuan a kir leh ta tawp mai a ni. Riahbukah chuan a thianpa ruang chu zalh a, puanin a khuh bawk. Thing a fawm khawm a, ramsain a nei loh nan mei a chheh hual tuau mai a, chempui a hum ta bawk a. A thianpa ruang bulah chuan Hei, thianpa, chhiat kan tawk ta si a, khua zual ko a ka kal a ngai alawm, min rawn ti buai lo la, mi ka han pun anga ka rawn lam leh dawn che alawm, tikhan tha deuhin lo awm ang che a ti a, a kal leh ta a ni. Kalkawng tluan chuan a la ti buai zel a. A ke a man ve lo leh a hma a lo ding a, a bawp te thlawn a, vuak te lo tum bawk. A chem ken chuan a ke a man ve leh a thel thut a, A vai buan buan bawk. A tawpah chuan khua lut ta hlawl mai a. Aizawl atanga thingzai zin an ni a, an thian dang thingzai ve tho te nen in an inluah tawm a, an inluah va thlen chuan a thiante ho chu an lo la meng hlawm, a va tlu lut tawp mai a, a hmel an en chuan hlauhna nasa tak tuar a ni tih an lo hrethiam a, a dang bul mai. An han bawi sawm a, a harh fel hnuah chuan khua mite an pun khawm a, ruang chu an zuk seng hawi ta a ni. A tuk lamah chuan thianpa ruang chu an thawn haw a, an thingzai sa te kha la tam mai a la tam mai bakah a uiawm tham si a, zai loh lian pui pui tam tak te kha chhunzawm a la ngai bawk nen midang kawppui a siam a, an zai ta a ni. Mahse, kha thla khan a ti buai zel a, tuman an kawp duh lo zel a, a tawpah chuan mi huaisen tak pakhat a tawng fu a, chu pa nen chuan an zai zo ta vek mai a ni.